ama sain thian khoi na za la hei cái này là mà chọn gì cái này tu nang hun ate vào long zun thi kal tangin wal ngau ram ina chiat kan to chu cha nga thầy ang anga tran puina kan don theina tura ama min la puina tim mai la tong moi lo ni lo sala ha mi chunga hianin takin kan lo ma chuanin tam tak an lo kal pui to na khanin mình tắm tắc mình chán tham ngai tắc tắc thế mình thiêu phật tắc tắc thế na hệ wol ngô ram ta na sum tắm tắc cũng thấu không nên sung áp bộ lom thu can soi thì anh lấy tắm tắc in mal sum châu lo sẽ tị kha can soi mà sẽ đua cho đến chuan đi can revolution hi tu na chuan in can kal dan hi sol si poi te po pathian chak na mangin hei Paul sang ten mun sang thì hiện in an ke ma tang ten an nor chok zela chumi kong a chuan amaro chu mi hring ve bok kan ni hloma wangin le har sat na le thil chi sang pal tang an nia pui si pai Paul te hi a tu te po ni se chumi kong a chuan thil tam tak hi ngai dan le kal du dan lo in ang lo nang chi te po thil la oma chu te chuan mun khata in hlom hi alo har ani ti hi lang chiang reng maya chung kong apo chuanin mi pui te lama tang in heng hi eng tiang in nge pum khan na lam te in lung ron na lam te hi eng tiang nge asiam thei tu chu mi pui te po hi kan ni ti te po hi kan soi lang do chu te chuanin mi pui lama tang hianin eng thil po hi tun tum ai mi hol ngor ramina ru na to chung chang apo ni sala mi pui le mi pui te ang chi a khwa le khwa ami mal ang zong hianin in huat na te pun lun lo sala ti hi HPO chuanin adu berania chumi kong a chuanin tuna thil mamo tam han ti rongot khanin thil a fialo deuh thina kan kem pui po hi sia to thawangin atingang kan to lai kha chuanin an du an so sama su ti chuan thil ate ber thlang khanin a cheral vakania chuanin thil defense lam mấy ni lawin hami an ma ni na an chak khai leng kim mai ni tin kan mo ang chia po khan thil tam tak mo na hi asang le bul tanga intan le tur kan ni chu ta chuanin lu te po hi a khaya ngai to na te po hi ataman amaro chu pathian zara hetiangin mi tam tak tenin mi tam tak te na tangin hoi na po kan dong nin kan sia mình chung apo hian an lom hle min ti kha ni sala ni kha mi minan run kha khami anin tiau le ri anan lu ma khanin Mizoram ma advocacy group khanin min kawa in kana top turin le remna thung siam turin min te min kawa chumi a chuanin tiau kha an lu mấy tổ đó nó vàng khan anh ấy nó tất cả chuan an mani lam khan an kim lawa soi ta tom mai la min po phải ta thang kha aran theng ve lawa ni Sunday ni ania min kawa ni lo in rin ni zo kan ya kami ni kha tiao anan lu ni kha ni anan lu ni na ta chuan aran theng lawa zan theng kan nga ka su ti chuan an president le pakhat suai ran na ya ke ni kha chu ke mani lama tanga palai kal tu kha chu kan kim khom maya khata kha chuanin CNF lam kha anaran tel lawani ke mani CNO soi tu te le SPO soi tu te kha kan ya chu ta chuanin an president kha atela kan soya atiangang u na in ka chu poyan ti thu te kha an soi pe ni lampon kan soi ve hi hi ama sa po khanin asilai met po ma sa tu chu thiam lo in changang ti zong kha kai mani ya khanin min dan khania chu a ro ting talawa kha ti khan in minan ka pa minan baya
kan thayang to pin kan chang le ta khatin khan ani kan din mun khachu kan khada urak to nga chu ta chuanin atira khanin katia tiawan han lu chhuat ta ka chuanin anni lam kha kanin engkim mai tu ma nga ti heng rong rong hi cái mani cột nuôi ảo vết tu là nị tiếng rong kha anh đi cho anh đủ đàn kha nị đâu anh ya anh phụ kha anh sọ son liêm lâu à tụi cho anh kala cái đình biếc nó kha anh lo tiếng đón đón chín à thì là một vàng kha anh lo tiếng lệ chín lâu à tụi cho anh hồ phải khát cho anh là ya CNA Brigade 4 hôm na anh ya anh hàng cả ta cả cho anh CNA poi kha an khoi ve ta ni chu da chon CNA ran che ri li kem te han la le ta ka chuan an ni lama po bo ro ka ran thak chho le ka di khan kan din hun te kha aranin ang lo chho ta zela ti khanin thil ni dan kha a khanin thak wal zela chu mi a chuan an ni po hian an palai ran kal te hi chuanin ceasefire le hami three-party agreement kan ti po kha an du tak tak ni na hriata chu ti chuanin huna kala amaro chu an ni chuanin ama an thil tu mangin hemi zalen taka free movement te chuan coexistent kan omanga tiang chi thil kha an la du fana sum po chu thil nakin zela ule naw ta kan ni vaka kan aim san objective chu in ang lo ma sala hei hi nakin zela sol si pai dau kan nia common enemy nei kan nia wangin heng te hi chu kan ti khang te po kha in hriat thiam to na chu kan nei chho zela ama ro chu tlema centralization rilu hi an la pai thei mi alawa chu ti chuanin an rilu tak tak hi a hriat lei thei chi alo deuh ani atang chuan in ram tak tak hi an du nia kan hriat la in achang le lam deuh hian hoi thinang hian a langa chiang tak hen soi hi har khom maya ama ro chu ti chuan huna kala three party agreement po kha kan sign lei thei lo kha ni tamaya ti chuan eng po ni sala kan tia chu ta chuanin kan in rem na tur thu thung a khanin point te oma hang te kha a then kha pom thei lo an ya achang le siano lam chuan hen hi kan pom vek to ni anan ti ria chu tia a thadon tawiwa a lo kan lo ting don tawiwa kan hriat dual khan te genga mo kha om zela khan kha chu ke pon chiang takin ka wa kha to bik lowa ti khan ni tun thlang hian in agreement hi kan la sign thei lo ni ber maya ceasefire om tur po khanin engma malak theina hi ala om lawan ni tilai khani sela chu da chuan advocacy group lampo hianin nangma ni a in hin biak fel lo chuan ke ni chuanin han ko na tur chan cheu kan nei to lo ani anti ve top maya chu kan thlen tok din mun ania chu mi a chuanin kan soi du chu keima kami malrin dana min lo ngai sagula tu min an ka po khan an mani CNDF chau ani lawa pol pakhat chau hi chu dik taka soi chuan in bei tak tak hi chu thil a thleng har khop mai kan angen yang mel ma anga lo in en te po hi ni sela chu mi a chuanin ma po hianin kanan lut le ngei do nan tia ama ro chu silai pu to chuan silai va khat puak po hi sum tam tak manania atu lawa phei chuan sipai dana phei chuan ti phalmi lawania ti thei lawang tukania chumi zon a kan soi du chu an mani pol pakhat chau angina thil ranin lu chhuale turang chi hi chuan ke chuan a thei karing chi lawa tum menan beina po dik taka soi chuan an mani chau an ni lo ti kha heta approve na po en kim om vek ani chuwang chuan pol som pali lai tel ni hriat ani wangin an mani lama khanin an in a tam ti la kan soi so lawang chu tiang din mun chuan ya ke ni a chuan ke mani CDF phol ngoram chau kha tanan kho a ri le tia wan lang nu a chuan CNA kha an khoya wangin CNA khan a beile ve kha ni maya ti lawa chuan ke mani ngol kha ni ya tuma po kan le leang kan ti leang kan kap le don ti hi an khoi tu te ngei po na an soi dan chu ni deuhin kan thria chu tiang chu ni ama ro chu
an ma ani Paul pakhat mai hi chuanin an lu churin lo ani ti lai kha kemarin dan ani ti kha a khami zona chuan kan soi thei ni sela a tha dan bela chuan agreement hi thei sela ti kan du ber la in tun thleng chuanin engma hi ala puitin theilowa hlo ting theilo ani ti lai te kha ma po kan la chun zom zel tura kan nga ya amaro chu Paul pakhat le Paul pahni du dan mai na thei to lo Paul pathum ani awangin Paul pathum in lung rual plan na le rem ti tlan na lo chuan a om hei hi a hlo tin don chung lo wangin e chu ta chuanin hei hi chu thil har sa tak tur chu ani toina hria ta tun din huna chuan ti lai kha kan chan thei tok na mai sela ka lo me